Awle hei Ropai Bawk chawlhhmun vengah kan awm mek a, ni 18 January inrinni a ni a, kawng an lo siam a, an siam laklawh viau mai a kan nghak mek a. Hetih lai hian kawng an siam lehna tur hi an lo chhem fai char char a, blower in kawng a lei leh vaivut awm ang te an lo chhem fai mek bawk a ni. A khu tha vet vet khawp mai. Kawngah hian lei leh vaivut khatiang ang chi awm kha chuan chhem fai a ngai thin a, kawng siam kawng te a ti tlo lo a, alkadra ang chi te kha a inchar tha thei thin lo a, lei te vaivut te awm chuan khang kha chhem fai a ngai thin a, an lo chhem fai char char bawk a ni. Aw he lamah hian naupang cycle khalh an lo awm a. An ni pawh khu an ti khawp mai, an lo inhup nasa mai a ni. Chhem fai hneh tak a ni, chhem na khawp mai, fai duak duak mai a ni. Kawng tha kan neihna tur a nih te chuanin a khuk chhung te hi chu a rei dawn hleinem a khuanga a reh ve leh mai dawn a a khuk chhungain kawng an siam te chu daih rei tur zawk tur a ngaih a nia chuvang chuanin a khu te chu a rei lo te chhung kha lo tawrh mai tur a ni. Vut vut mai. Aw hei chu he khu chu ti ve khawp ang chhem phei hmiah hmiah mai sia a ka a lut a nih dawn saw thil a chhak ta phar mai he khu duh viau ang. Kawng tha neihna tur a nih te chuan khu mup mup rih mai sela pawi hleinem. Saw lama insawm phei ni saw naupang cycle khalh ho pawh.